Hong Kong chu sorkarin dan hman a tum sawi hlawh tak mai extradition bill avangin han buai mek a, an ram chanchina mipuiin lungawi lohna an lantir nasat ber tum an tawng mek a ni. A vawikhatna atan lungawi lo pungkhawm hnawhdarhna atan silai hmeh puah a ni hial a, nunphung a khaihlak nasa bawk a, an ram economy-in a tawrh nasat ber tum te pawh a ni a. He lungawi lohna lantirna kum 2019 August thla atanga chhiar a, thla hnih chuang zet aw ta hi kan bih chiang leh dawn a ni. An buai chhan sawi dawn chuan Hong Kong khawpui hi sawi hmasak phawt ta tul awm e. Asia rama lawng chawlhna hmunpui ber a nih avangin khawvel huap pawha sumdawnna khawpui tih ngam a ni a. A awmna thlir kar chawp hian kum 1942 khan British chuan a enkawl a, he khawpui hmelhmang duangtu ber pawh hi an ni. China nena inremna an neih angin Kum 1997 khan China kutah a hlan ta a. Mahse Hong Kong hi an ram peng pakhat ni mahse inrelbawlna hran nei an ni ta thung a. Chu chu One Country, Two System an ti a. Sumdawnna lamah China hian thu neihna an nei lova. An ram hruaitu chu anmahniin an thlang thei bawk a. Danpui, Basic Law, an tih mai chu Hong Kong hian an hmang bawk a ni. He khawpui hi khawvela mihring bihna ber a ni a, a chhunga chengte hi Chinese inti lovin Hong Kongers an inti deuh ngat bawk a ni. An buaina ber he dan hi kum 2019 February thla khan hman tum a ni a, a chhan chu Hong Kong-a cheng Chan Tong Kai vang a ni. He pa hi a bialnu Taiwan lama mi nen chawlh hmangin Taiwan-ah hian an zin a. A bialnu hi a rai nghe nghe. Chawlh hmannaah hian a bialnu hi a thi a. Tawngkai hi rinhlelh ni mah se Hong Kong-a kir leh tawh vangin man theih a ni ta lo thung a. Tualtha thubuaia rinhlelh ni chungin a thubuai awrhsan thei ber chu ruk ruk thubuai zawng a ni ta a ni. Hetianga misual an man inhlan chhawng tur hian an dan hman lai chu a tha lo tawp mai tih an hmu chhuak ta a. An dan hman hi Foreign Offenders Ordinance an ti a, kum 1997 a British leh China te inremna niin Hong Kong-a pawi khawihtu nia rinhlel an man te chu inremna hian Taiwan, Macau leh China te an tel lo vangin heng ramah hian an thawn ve thei dawn lo tihna a ni a. Ram 20 te nen erawh inremna hi neih a ni a, an dan hman mek chu a pawp a, chumi siam thatna tur chu mipui lam hian an duh ta lo thung a ni. He dan hi ennawn a ngai tih hriain roreltu lamin a tha zawk turin an duang ta a, ram 20 te nena inremna an neih bak hi chu inremna dang siam tawh chuang lovin a thubuai a zira ngaihtuah tura tih a ni a. Ram dang atanga Hong Kong-a cheng man duhna thu rawn thlen awm a nih chuan chu chu Chief Executive-in a ngaihtuah dawn a, a remti leh remti lovah engkim a innghat tawh dawn a ni. Mipuiin an helh tak ber chu Chief Executive hi an thlan pawh ni lo, China hriatpuina-a Election Committee te thlan tur a nihna lai tak hi a ni a. Misual man kawngah hian an ram rorel khawl Lekko te chuan thuneihna an nei dawn miah lo tihna a ni bawk a ni. Hei bakah hian court chuan thutlukna hi an ennawn thei dawn a, mahse pawi khawihtua rinhlelh hian eng rorelna nge a hmachhawn ang tih te, pawi a khawih reng em tia inrawlhna tur a nei dawn lo thung a. Ram danga an chung thurel tur lo hnawl kawngah Hong Kong-a judicial-a thuneitu ber court lam chuan tih theih a bar a nei dawn lo a ni. Heng bakah hian China court inrawlh thei dan te pawh he dan siam that turah hian a awm bawk a ni. Kan tarlan tak ang khan Hong Kong hi China ram peng ni chung siin mahnia inrel bawl hrang a ni a. Chutianga awm chhunzawm chu a ram mipuite duh dan hi a ni a. An danpui, Basic Law Article palina, Hong Kong-a chengte dikna leh zalenna humhim chungchang leh tuna dan thar chu inmil theiin an hre ta lo a ni. Chief Executive thuneihna pek te, China-in judicial lama inrawlh theihna a neih te chu an duh ta bau lo mai a. Kum 1997 inremna angin Hong Kongers ni chhunzawm zel an duh a. China-in an zalenna lak bo dan kawng a dap nia ngaiin June thla atang khan lungawi lohna hi an lantir tan ta a. Mithiamte pawhin hei hi Hong Kong inrelbawlna kal mek tan chuan thil him lo tak a ni a, China-in thuneihna nei tura a ke rawn rah luh theihna tur niin an lo sawi ve mek bawk a ni. Kum 2012-a Xi Jinping-a'n China President nihna chil atangin Hong Kong-a China thuneih tum duh lohna hi a intan nghal a, mipui chuan China hi an do nghal a ni deuh ber mai. China hian democracy lam awn Hong Kong hi thiah tumin hma a la nia ngaihtheihna a la awm ve mek bawk a. An inrelbawlna sawisel thin lehkhabu zuartu pakhat Hong Kong-a cheng chu ruk bo a lo ni tawh a. Hei hian boruak pawh a chhe malh viau nghe nghe a ni. Democracy lamawn legislator te chu an hna atanga ban tir an nih bakah kum 2014 a mipui lungawi lohna Umbrella Movement an tih mai, inthlanna mipui duhdan a lal ber tur a ni tih changchawia an neih tuma hma latute man a nih chungchang avang tein an lo buai viau tawh bawk a. Heng mipui lungawi lohna phei hi chu thla hnih chuang zet kalpui a ni a, thuneitu lamin mipui lungawi lo hi tharum nen an hnawt darh thei hram bawk a ni. China lam lahin mipui rorelna hi an ngaihmawh em em niin a lang bawk a. Heti zawnga hma la reng reng chu ram leh hnam phatsantu ang hial an chhuah a, mipui thlantlin te pawh Beijing tana rinawm an ni tur a ni tih hi an duh dan a ni a. An thlir dan inang lo takah hian China lamin a theih ang angin ring rawlh a tum a, Hong Kong lamin lungawi lohna hmangin an nawr ve tihna a ni deuh ber awm e. China inrawlh an duh miau lo vangin he an dan thar pawh hi mipui chuan an do dal chhunzawm ta a. Lehkha zuartu bona leh sumdawng hausa ruk bona te chu a tizual kaitu an ni. Mipui chauh ni lovin rorel khawlah ngei ngei pawh dodaltu an tam khawp mai. Legislative Council zinga mi Michael Ten chuan kum 2019 May thla khan Chief Executive Carrie Lam chu he dan hnawl tur hian a lo ngen tawh a, mahse kalpui tlang tum a ni ta tho a ni. June ni ruk khan ukil te chuan he dan hi duh lovin kawng an zawh a, June ni kua mi makta duaih telin lungawi lohna an rawn lantir chhunzawm ve ta chat bawk a. Rorel khawlin he dan hi kaltlang pui an la tum cheuh avangin June ni 12 ah buaina a chhuak zui ta a, mipui leh police lam an innawr nasa viau a ni. June ni 15 Carrie Lam hian he dan hi tiam chin awm lovin ngaihtuah loh tura dah a nih thu a sawi a, mahse hman loh tur erawh chuan a hnuk dawk duh lo thung. Hetih lai hian lungawi lohna lantirtute chuan he dan hi hnawl hmak kan ngiat a. June ni 12 a buaina chhuak sorkarin intual vuakna ang hiala chhuah chu an lungawi loh pui chhunzawm ta zel bawk a. Carrie Lam hi a ban an phutin Legislative Council leh Chief Executive te chu danin a phut anga mipuiin zalen taka an thlan an ngiat a, lungawi lohna lantir laia police lam chet dan te an dem tel bawk a ni. Hengte avang hian an buaina hi a tawp hlei thei ta lova, June ni khat khan mi nuai nga leh sing nga velin kawng zawh an nei leh ta a, Legislative Council Complex-ah lutin bungrua pawh an ti chhe nual a ni. Hemi hnu hian Hong Kong-a hmun hrang hranga lungawi lohna hi mipuiin an lantir chhunzawm ta zel a. China lama tang an awm ve bawk a, heng mite leh mipui lungawi lote intibuaiin thisen te pawh a chhuak fo mai a ni. June ni kua Carrie Lam chuan he bill hi a thi niin a sawi a. Mahse dan atanga tih thihna a awm loh bakah Cantonese tawnga a thusawi dan atangin mipui lung erawh chu a dum zo chuang lo a ni. July thla hian hmun hrang hranga lungawi lohna hi lantir a ni ta zel bawk a, a thelh tumtute nena innek buaina leh tharum thawhna a thleng deuh ngei ngei bawk a ni. June ni 27 a Wenlonga mipui lungawi lo pungkhawm phei chu mittui tlakna hlo hmanga hnawh darh an ngai hial bawk a ni. Upa lamin thalaite thlawpin kawng an zawh a, chawhngei a nuar ten chhana fum fe tak an beisei bawk a. Hetiang karah hian mi panga chu he bill duh lohna lantirna atan hian August ni 26 thleng hian an intihlum tawh bawk a ni. July ni 26 khan lungawi lo te hi Hong Kong International Airport an pungkhawm leh a, an lungawi lohna thuziak te chu khualzin te hnenah an sem darh a ni. August ni nga ah mi nuai thum leh si nga vel chu thlawhna tum hmunah hian pungkhawm lehin an ram chanchina lungawi loh lantirna lian ber anga lang chu an kalpui ta a. Thlawhna 200 chuang zet chu an thlawh hun tur cancel a ni ta bawk a ni. District hrang hrangah sit-in demonstration nei a ni a, heng pungkhawmte hi police lamin mittui tlakna hlo nen hnawh darh an tum bawk a. Tharum thawhna nena August ni 11-a police an chet avangin August ni 12 atanga ni 14 chhung khan thlawhna tum hmunah hian lungawi lohna lantir leh tum a ni a, August ni 13-ah buaina a chhuak zui leh a ni. August ni 18 ah thuneitu lam chetna avang hian kawng zawh a ni a, mi mak ta duai khat leh nuai sarih bawr vel an tel a. Civil service, zirtirtu, sumdawng leh doctor te pawhin he bill duh lohna bakah police lam chet dan chu rawng an tih thu te an sawi chhuak bawk a ni. August ni 26 thlengan dinhmunah chuan mipui lungawi lo te hian dimna tel lova police an che thin chu an lungawi loh pui tel tawh a. Hmun hrang hrangah nawrhna lantirin mipui hi an pungkhawm a, heng pungkhawm hnawhdarhna atan hian silai hmeh puah a ni hial tawh bawk a ni. August ni 23 ah khan an thil phut panga bill hnawl leh police te chetna demna kaihhnawih a hlawhtlin theihna atan hian Hong Kong Harbour leh Lion Rock-ah mi nuai hnih chuang chu kilometre 50 thui an inkai a. Hei hi Baltic Way Chain of Freedom an tih mai zul zui niin kum 1989 August ni 23 ah khan mi makta duai hnih te chu Estonia, Latvia leh Lithuania te Soviet Union atanga zalenna ngiatin kilometre 657 thui an lo inzar pharh tawh a ni. Nawrh huai hawttute thil phut hi a hlawhtling dawn em tih chu tun dinhmunah hriat theih a la ni lo va. An buaina tawp dan tur hi thil inlum let dan atang sawi thiam theih a la ni meuh lo bawk a ni. Mipui lungawi lohna lantirnaah hian mi 2000 chuangin hliam an tuar tawh a, thi leh hliam erawh chu an la pun belh zel dawn niin a lang a ni. An ram thil tawn avang hian an economy thanna chu za a pakhat emaw thang lo tawp turah sorkar chuan a dah hmiah tawh bawk a. A hmaa za a pahnih atanga pathum an lo beisei thin chu tuna erawh chuan an beisei ngam tawh meuh lo a ni.